Unaw du tak hrem hmun hi a om tak taki ringem. Scientist pakhat thi tur chuan a kalna tur a hup hur lutuka alungain a ruma a mutna khuma chuan a pa chuan mama lungai su tupoi ma isoi hleinem ti in ava hnem don dek deka ani damlo chuan vin zetin kapa min bum turin local to su hrem hun om lo tia mi lo zirtir thin kha katan bum tu le mel malian ber i lo ni hi aron ti fiak thak maya apa kalkian nu chuan o hrem hun hi kalo nu izat vel thina tuna zet chuan hrem hunin min nu izat let ve ta ati chuai rai maya ni unaw du tak hrem hmun hi a om lo ti in emo vanram po a om lo pathian po a om lo ti mai te hianin rinna te i lo nei hlo da ange kan bible in min hril hi bible adolo ti a chianga chu wangin hrem hmun a om zia hre chiang thar le la pathian lam lo hoyang che o lalpan mal som che ro se